Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 103 chang thum atang hian, Ka bawhchhiatna tinreng a ngaidam a, ka natna zawng zawng pawh a ti dam a, tih hi ni sela. Tin, Zawlnei Isaia bung 53 changah hian i lo chhiar leh teh ang. Mahse ani chuan kan bawhchhiatna avangin hliam a tuar a, kan sual avanga sawisak a ni a, muanna kan neih theih nan hrem a tuar a, a vuak tuar chu kan damna tur a ni, tih hi ni sela. Pathian a thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Tun tuma kan ngaihtuah ho tur hi Lal Isua Krista chu kan damna tih hi a ni a. Lal Isua Krista hi tu nge nih i tan tih hi tun tumah hian kan thupui kan rawn puan chhuah tur a ni dawn a ni. Pathian thu kan lo ngaihthlak tawh thin angin Lal Isua Krista chu tidamtu ropui hmangaihna leh khawngaihna khat a ni. Setana chuan Pathian chu Pathian nun rawng leh hmangaihna tlachham angin thil siamte hmah lo hek tawh thin mah selangin amah kan Lalpa Isua Krista ngei chuan hmangaihna khat Pathian a nih zia chu mihringte angah lo piangin bawi anga insiam a, Kraws a thihna rapthlak ber mai min lo tawrhsakna a rawn tilang tawh a. Tichuan chu mai ni lovin he khawvelah hring nuna chan lai khan a taksa ngeiin kan sual te rawn phurin a vuakna vual a tih dam kan nih theihna turin kan nana tinreng chu min rawn phursak a ni tih kan hria a. Lal Isua Krista hi tidamtu a ni a, tinungtu a ni bawk. Ruk hmang chu rutu leh tihlumtu leh tichhetu lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan lo kal ka ni, tiin Lal Isua Kristan a rawn kal chhan a puang a. Tin, boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni tiin a rawn puang chhuak bawk a ni. Lal Isua Krista lo kal chhan hi Johana chuan Diabola leh a hnathawh te a tih boral theih nan a ni, a ti a. Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabola leh a hnathawh tih boral hi a ni. Diabola chuan enge hna a thawh kan tih chuan mihringte tihnat, tihhrisel loh leh a theih chuan tihhlum hial pawh hi a duh a chu chu Setanan a hna bulpui ber a ni. Mihringte tih khaw lova, mihringte tuar tir a, mihringte tihhrehawm a, a tawpa chatuan hrem hmuna kal tura tih boralna hi Setana hnathawh ber a ni. Chumi rawn khing thla tur chuan, chumi kalh chiah chuan Lal Isua Krista chu a lo kal ve thung a, Kei zawng nun an neih nan, tam tak an neih nan lo kal ka ni, a ti. Lal Isua Krista chuan, Kan hriselna tur te, kan damna tur te leh chatuana nunna kan neih theihna turin he khawvelah rawng min rawn bawlsak a ni. Awle tum khat chu Lal Isua Kristan he khawvel a fan laiin kum 12 zet mai thiput reh thei lo dam lo hmeichhia khawngaihthlak tak mai hian Isua Krista chanchin a lo hriatin Lal Isua Krista hmuh chu chak em em mai a, a puan hmawr chauh pawh dik ila ka dam ngei ang tih rinna nen mipui inrap nul nul karah chuan Isua Krista puan fem chu thei leh thei lovin a va khawih ta a. Chu veleh chuan Isua Krista chuan rinna a khawih chu a lo hre em em mai a, chawp leh chilhin chu hmeichhia chu a dam ta a ni. Pathian atang chuan tihdamna chu chhuak ta tlat mai. Tunge min dek kha? tiin a han zawt vel a. Lalpa mipuiin an nek huai huai che lawm nga tinge tunge min dek te i tih? tiin an chhang a. Mahse Lal Isua Krista chuan, Chutiang a ni lo, min khawih an awm a ni a ti tlat mai. Rinna leh beiseina nena amah pantu thinlung chu a hria a. Chutiang ang taka ama puan hmawr rinna nen a va deh chu a lo hre tlat mai a. Chu hmeichhia chu inthup zo ta lo Lalpa keimah ka ni e. Tiin a harsatna thu te a han thlen chuan, Ka fa thlamuang takin awm rawh aw, i rinna hi dampui a ni, a ti. Tichuan chawp leh chilin a thiput chu a lo reh a, a lo dam ta viah mai. A va ropui em, Lal Isua Krista chu kan taksa tan pawh damna a ni. Kan thlarau lam tan pawh damna a ni. Pathian thil tih mak ropui tak mai a lo thlen hian, taksa damna ropui tak mai Lal Isua Krista atanga lo thleng chuan, chu damna changtu te rilruah siam tharna hna a thawk nghal fo va, sual ngaihdamna kim leh pian tharna an chang fo thin a ni. Tum khat chu Bethesda dil kam a lo kal hian damlo tam tak chu hul hliap hnuaiah chuan an lo mu fur mai a. Kum 38 zet mai zeng natna vei damna beisei a mu pawh a awm ve a ni. Chuti lai hmun Isuan a rawn tlawh lai chuan helaia zeng kum 38 zet mai lo mu chu han en chuan a khawngaih em em mai a. Tihdam i duh em? tiin a zawt a. Chu zeng chuan thei leh thei lo hian an melh trawk trawk a, duh e ti ta mai lo chuan a harsatna chu a hrilh ta a ni. Ka pu, tui a phone in tu mah he tui phone ah hian min dah tu ka nei ve lo a ni. Midangin min pen thlak khalh zel a keimah ka kal ve thei si lo tiin Lungchhe takin a harsatna chu Isua Krista hnenah chuan a lo thlen a. Khatih lai khan Isua Krista a ni tih pawh a hre kher lo a ni awm e. Minaran biakin a bia ka pu, helai tuia phone hian tumah min dahtu ka nei ve thin lo. Kal ka tum chhung hian midangin min kal khalh zo zel a ni, a ti. Zeng a nia che sawn hlei thei si lo va, a lum a lum thlen tal a tum a niang pawh han ti dawn ila, zeng tan chuan chu pawh chu thil harsa tak a ni. Awle he dil hian chanchin a nei a, ziak thenkhatah chuan he dil hi vantirhkoh ten an rawn tlawh thin a, an rawn chawk phul thin a ni an ti. Chutia dil an han chawh phul lai tak chuan tui a fawn ta hlup hlup mai a, chutih lai taka dil a zuang thla piang chu eng natna pawh ni se an dam thin an ti a ni. Chu mi chanchin hria chuan he zeng pawh hian damna beiseiin chuti lai dil chu phul nghakin a lo awm ve a ni. Nimahsela hun rei tak helai dil kamah hian a lo awm tawh chungin dil a lo phone chang te chuan amahin a chhuk thla thei si lova, dah tu a neih bawk si loh avangin hun rei tak beidawng takin beiseina nei chung siin a lo nghak tawh a ni. Hei Lal Isuan a han hmuh ve leh chuan a khawngaih em em mai a, Tihdam i duh em? a han ti ta a ni. Kan sawi tawng khan he zeng hian Lal Isua Krista hi a lo la hmelhriat lo ni ngei tur a ni a, Ka pu tuia phone in tu mah min dah tu ka nei ve lo. Kal ka tum chhung hian midangin min pen thlak khalh zel a ni, a ti. Nimahselangin Lal Isua Krista chuan rei tak damloin a awm tawh tih a hria a, a hnenah chuan, Tho la i awng phah la la keiin kal rawh, a han ti ta mai a. Chu veleh chuan Chu zeng chuan, Lalpa, zeng ka nia, ka tho thei hleinem. Min ti dam phawt la ka tho ang chu, ti sela thil inawm tak pawh a ni ang. Nimahselangin chutiangin engmah a ti lo. A hmangaihna aw thlum tak mai chuan a Pathian thil tih theihna Tawngkam ngei hmang chuan, Tho la, i awng phah la la, i keing kal rawh, a han ti ta mai a. Chu veleh he zeng hian, Thawh a han tum nghal a. Tho la yawng phah la la kein kal rawh tih thu pek chu vawi leh khatah a zawm nghal a. Rinhlelhna pakhat mah nei lovin thawh tumna leh thawh duhna chu a han nei nghal a. Chu veleh a tho thei ta nghal a, chawp leh chilhin a dam ta hmiah mai a, kein a kal ta a ni. A va ropui em! Lal Isua Krista hi damlo te tidamtu, zeng te leh natna chitin reng tuar te pawh tidamtu a ni a, a tan thil tih theih loh pakhat mah a awm ve lo. Khawvel siamtu Pathian a nih avangin Engkim hi ama siam a ni a, mihring te pawh ama kut chhuak kan ni a, a duh taka ama anpui a siam te kan ni. Chuvang chuan zeng hnenah tho rawh i awng phah lah la, i kein kal rawh, i inah kal rawh a han tih khan he thuneihna mak tak mai a aw atanga lo chhuak chu natna pawh chuan a tuar zo lo. Chuvangin rinna nen he damlo hi thawh tumin a han chet ve leh. A kheimit ruh te lo chak nghal a, kein a kal thei ta nghal. Hlim takin a zuang a, hlim takin kein a kal ta, a sual te pawh ngaihdam a lo ni ta ni. Unau duh tak Lal Isua Krista hi vawiinah pawh hian a la pangngai reng asin. Sualin hun rei tak a lo phuar bet tawh che pawh a ni thei e. Tin, i chak lohna avangin hun rei tak i lo bawksawp tawh pawh a ni thei e. I hrisel lohna te avangin hun engemaw chen chu khum betin i lo awm tawh pawh a ni thei e. Tin, natna chi hrang hrang emaw a ni lo le helai Bethesda dil kama natna Veitu vei ang zeng natna te pawh hian a lo ti buai che a ni thei e. Mahse Lal Isua Krista Pathian Fapa khawvel siamtu hi hmanah nen, vawiinah nen, niminah nen kumkhua pawhin a la pangngai reng. A thil tih theihna a la danglam chuang reng reng lo. Chuvang chuan a tidam thei che a, a tidam duh che ni. Lal Isua Krista chu thlir la. Tidamtu Lal Isua Krista hnenah chuan i thinlung leih bual a. Tuia phone in tumah min dahtu ka nei lo, Lalpa. Aw ka nunna tui phone ah hian thlaphang in ka awm thin. Mahse Lalpa tui phone chungah pawh thu neitu. Vawiin an ka thlarau leh taksa hi min tidam ve ta che tiin rinna nen Lal Isua Krista hnen chu rawn pan rawh. A lo chhan dam ang che, a lo ti dam ang che. I tana tha ber tur angin a lo chhang ang che. Lal Isua Krista hi Pathian Fapa, khawvel siamtu Pathian dik tak a ni a. Mihringte pawh kut chhuak kan ni. Ama siam te vek kan ni. Mihring a siam ama anpui a siam chu sualah lo tlu in hetiang khawp hian boralna kawngah sualin a khar khip lo ni tawh mai langin Lal Isua Krista chu min tlan tur leh min chhandam turin Kraws ah a rawn thi a. Vawiin an kan sual a ngaidam tawh a, i sual zawng zawng a tleng fai zo tawh. Chhandamna hmun i thleng thei tawh. Lal Isua Kristan nunna kawng min hawnsak ta. Chu chu ring ngamtu apiang leh ring duhtu apiang tan tunah pawhin a thar ang a la ni reng. Lal Isua Krista hnenah lo kal la, i phurit zawng zawng chu hnenah nghat la, a nin a lo ti chak ang che. Unau duh tak, Pathian tan engmah thil harsa lua a awm lo va, Pathian nen chuan engkim tih theih a lo ni. Tunah hian helai Bethesda dil ami ang mai hian sualin a phuar beh, che thei lova sualin a hrek beh, Zu leh ruihhlo bawi a tang tawh te i lo ni em? Chuta tang pawh chuan Lal Isua hian a chhan chhuak duh che, a chhan chhuak thei bawk che ni. Amaherawh chu tunah hian Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a ni tih i pawm lo va, Pilatang khan Kraws-ah khenbeh tur a i lo pek mai chuan vanduaina leh chatuan atan thlamuanna in a chhuahsan tawh dawn che a, vanduaina tawp khawk chu i chungah a tla dawn a ni. Mahse unau duh tak, Lal Isua Krista hi tidamtu a ni a, kan hliam zawng zawng te, kan natna zawng zawng te min tidam a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Isua Krista hnenah lo kal la, a tihdam turin rawn inpe rawh. I awm hmunah khan tawngtai la, Isu Lalpa min tanpui rawh. Misual ka ni Lalpa min ngaidam rawh tiin dil ang che. Chu veleh i tawngtaina chu chhanin a awm dawn a ni. Tunah ngei pawh khan i khum bulah khan i thei ang angin Isua Krista chu i thinlungin thlir la, ti tak zetin tawngtai rawh le. Lal Isua Krista chuan a tidam duh che ni. Ani chuan kan natna zawng zawng a tidam a, kan hliam zawng zawng a tidam thin. Kan thlarau lam natna zawng zawng leh kan thlarau lam nun phur ri te pawh min tidam duh a ni. Kei Lalpa a tidamtu che ka nih hi, tiin Lal Isua'n a sawi a ni. Pathianin inzaiin malsawm theuh cheu rawh se. Amen.